vun pít pít vin pít pít ô savom cái gì in lâu đâm tlang ô savom nấu té cái gì ế chan té u in lâu đâm tlang em in lâu một tổ dọc nghe cầm một chuột đẹp rồi cái bộ ơ cái đó là trang về các bố rồi rọc rọc mấy ồ cái đó trang to là tụ cái hồ hơn to này hi ồ chẳng thể ôi thằng này để chơi này tụi em cái chỗ cái là ấy lâu xin hey bị cục môi đó lại hiện cái này cái bị cục cái bún chín năng ô ô phần môi em về ô bị cục môi đó cái này ya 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 yo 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 no cắt lỗ bóp mấy oh no anh lu tu hilang pangsong trong hian kan lo chi nange ya ya oh wa ah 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 kan kan le chi nange oh tiang ku van ngai don ni vu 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 ah oh ka halu tu vu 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 chuan na van nom em ve ole tuna chung kan chuk tong e ya ya alian la tuka ka chuk thalei thei lawa min lo hri thiam do ni o ole ha tuna chuanin chete u hello ti khain thiam em min la thiam em in thiam mo kan zai do ni mi ya hello ti la kha okay in ready em in kut kha ti hian in tiang in ve yang mo ole hian in ding nga chuanin hello ka tiang in ready em hello ikuti beng thiam em bum hello ikuti beng thiam em bum ikuti par thayem ivir kwal thayem lo vir kwal veru hello ikuti beng thiam em bum hello ikuti beng thiam em bum in van thiam em ko lom tu ke kan ho shi phut me ngi o nakina kan in mule don nia không hay có motor te kha pit chung kan lo okay bye vek u okay ole bye ole bye kan mule don nia bye ole ouch oh no May kali katipal beep kan hong to tak niyo wow mình đổ sẹp sai tắt lên luôn ta đồ mẹ Luna chuanin engiron kalhikat enang oh wow overhalian so slay so engiron kal shakarong ka wow shaklian zirong kalani so oh no oh valo ve wow chila en ye ka chunga zon ni min chan ru ko ta chunga hian min chan ru oh tunge ni oh wow ko ngi ti chung la ko ngai takin min chan thei nge ti chung la oh ti nge
achunga hian i tanga mi achunga ka tanga khonga i tangin min chan thei angem ivalu thuk em ve ilawem ka lau ve do la ka khonga i takin min chan pui ro ole lo lungai re su ka lo chan pui don chen achunga ka ron lu tanga dia thlok vum bum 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 dia tui chunga khana zur lewa achung mi kha na chok don ni oh la go harve min pui ro ke po tang do ni min pui ro min chen tui ro ko ngai tangin ta kha lo om ro ole ka lo me to ke shak enga tinge hetiang no pongte ilo ai me ya khatiang te kha ai chi ni lo sin kari la tram me to ko irira tram pon thil dang ai me to lom no te ai to lo tur shamo ole kalo me tun chna chon kai to mya lawang sel to ke wow prep bru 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 phew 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 ti chu nu la hawin tuin ron hleu ani hi phew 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 tuin van lo thiam em ve engzang le tui chung nu la hi kan lo chiarang engzang e om tui chung nu la pakhat tui chung nu la pahnih tui chung nu la pathum tui chung nu la pali tui chung nu la panga tui chung nu la panga kan nei ni yay tu da cho kan tui chung nu la te hi engzang e kan lo chiarang ni chiar ve thiam em pakhat pahnih helai tang kan lo tanang lawin ready ro tui chung nu la engzang e ti kan lo chiarang pakhat pahnih pathum pali panga yay le tu da chu kan chiar le na tu da chuanin ka chiar zo ai lo chiar don nia pakhat pahnih pathum pali panga yay man chiar em tu da chuanin no mani te lo chiar toang ready mo pakhat atang lo tanang thiam le to hei kan tui chung la tian samte a sei tha sino tui chung la hei chu asam hi apol chai me tu na chunin tui chung la pakhatin tuia hleu kan lo tiang tuia hleu tui chung la pakhatin tuia hleu kan lo tiang ke tui chung la pakhatin tuia hleu kan lo tiang tu na chuanin tui chung la hemi tui chung la hi a hring ani a hring hei eng rawng nge a hring pei khala in a hring namani te an soi teu eng rawng nge hemi hi van thiam em hei hi a pawl tui chung la pawl hei hi eng rawng nge a pawl namani ten lo sei ru hi eng rawng nge van thiam em chuanin hei hi bawkbawn rawng hei tui chung la hi eng rawng nge bawkbawn rawng eng rawng nge bawkbawn rawng in van thiam em namani ten lo sei liang hei hi eng rawng nge in van thiam em ve hala hianin
asendang pakhat hei asendang hei engrong nge asendang engrong mo asendang với khale in asendang van thiam em emi rong hi asen rong sen emi hi rong sen kan tiang hei engrong nge asen in van thiam em tuna chuan in tui chung nula a hring pakhatin tuia hleuh a lo tiang hring pakhatin tuia hleuh a tui chung nula a hring pakhatin tuia hleuh a tui chung nula hring pakhatin tuia hleuh a por pep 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 apol tui chung nula apol pakhat tui chung nula apol pakhatin tuia hleuh a tui chung nula apol pakhatin tuia hleuh a tui chung nula apol pakhatin tuia hleuh a por pep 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 van thiam em tuna chuan bawkbawn rawng tui chung nula bawkbawn rawng pakhatin tuia hleuh a tui chung nula bawkbawn rawng pakhatin tuia hleuh a tui chung nula bawkbawn rawng pakhatin tuia hleuh a por pep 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 pop van thiam em tuna chuan a sendang tui chung nula sendang an lo ti liang tui chung nula a sendang pakhatin tuia hleuh a tui chung nula sendang pakhatin tuia hleuh a tui chung nula sendang pakhatin tuia hleuh a por pep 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 pop in van thiam zat a sen kan ti kha mo hi sen tui chung nula sen pakhatin tuia hleuh a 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 por pep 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 pop in van thiam em tuna chuan in tui chung nula ho te kha an lo hawng tu ang a hring pakhat a pawl bawkbawn rawng a sendang a sen helai sen bye bye ule kan in mule theuh dawn ni ule bye bye tat khat tuin vu tuin hleuh an hawng tawh dawn bye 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 ule kan in mule dawn nia ole tuna chuan in hrak lian tawk tak hrak nu anu khua ngei awm an ti hrak ho khan anu khawlai ngei awm anu poite helai hi lo awm ani maw anu kan zung char che a khawlai ngei awm dei a poite helai chu ka kal lo min lo zung char ami anu kan lo zung char che lo kan ngai to lu tok che anu poite in ron kal chhuak du em anu kan lo chhuak du min la chhuak thei nge la lungai su helai a sawnin ka ti vir kual cheu nga cham pakhat te ten ka man dawn cheu ni ole anu kan lo nu tuk ta ka lo awmang in lo vir kual nga chuanin ka man vela cheu in lo lut dawn ni ole tuna chuanin kan lo man tuang hian a het na awma a tai deuh chuanin ti hian a tih tlak thei bawk a nga khawi kan khai dawn ani hrak no te kan man anga anu ka kan dah tuang hian ka lo met sual okay tuna chuan helai hi kan met anga in on dawn tuna kan man masaka eng hi kan mang sang eng
Yeah, em cần manta em anu ka kanta ze lang kati ka mo anu. Oh anu kalau hong. Yo tu na sing kan man liang. Yeah, sing kan man ni anu kalau hong ngai po anu kalau ang ro. Wale. Nga tu ni asin bok bon rong bok bon kalau manang yeah. Nga tu tu ngai kalau man liang eng yeah, eng kan man le ta eng anu karon hong do minong hagro anu ka ti kan lu ta vaka adang asindang oh asindang kan man le ta asindang kan man le ta oh chung alu tang adang tu kan man liang oh asing ang yeah asing kan man le ta asing kan man le ta anu ome karon lu don Pagbondong tu na dyan. Oh, pagbondong ka man, Chel. Oh, asying ka man le doon. Oh, asying ka man ta. Ano, milaw nga ro, karon ka doon. Ano ka na lang hak, char, sini. Oh, pagbondong, pagbondong. Oh, ayo, pagbondong. Oh, asindang kan man le ta. Pagbondong kan man tay silaw, asindang kan lo man le. Pagbondong. Kay po karon hong, milong ako, ano. Kay po milong ako. Ah, local toy ro, boyte. Ole milaw man toy ro. Kan man ta. At sunga hong, karong kali. Boyte, inhaem. Boyte inhaem nanu ka kan te kan lo mu ula jenis la sonin ay tur te kan zong don ni oh boyte ole ay tur min zong biro kan ril te drama ole thian te in kom duem so ta thian tur tam takan oma thian te bula ka shwai don chaw ni oh ole ani le kan hong photang bye bye ule bye bye kan hong to don nan tuin leo pain ti kan hong shak nu fa hon hong ta oh Mình đổ sẹp sai tắc lên luôn ta đồ mẹ